unaw phubalak na ziak tu tlante namte bung somnile pakhat na pasal tha zathanga chuan zanri an kilai chuan an buk lampana meicher pakhat lo eng tang hi amu fu talau mai lalpanu ani lo vek chuan chalthanga ni ngei chu aring to a meicher chu aron hnai zela mei eng phak chin aron thlen chuan meicher ken lai chu leya chuan han hol lumta a chalthanga ngei mai chu lo nia e khai pasal tha katumangen karon thleng ma theilowa poi kati hle mai kanau alo in hliam ve bok nen kan mi sual ho chu in hmuto em kan lalpanu chu an la hroi zel lem ni ti in zo tam tak mai chu han zot ngal zung sunga pasal tha zathanga chuan thil thlendan kim changjong song chu han soi ta vek maya pasal tha zathangan chinchang han soi zo chuan buk chunga chuan man mo takin alut ngal thoi thoya than kimi kotret niang maile ataksa khutu omang lo khopa thom na thler na sa han mu chuan alainat ngoi ngoya amai duk char maile akutle ke bunglu maite amalpui inser burum maite chu han entry na athin rim tak mewani hei hi emni atlai to chantla kom to lo ilo ti chan kha idama ithok trek phot chuan chantla ka kangai rengang se heng hi ithiam lo ani hleinem to sol itoka iwan doi ta ni hi mangai tu thinlunga chuan nula thiang lim ber ilani tho thawani atiril sep sepa akut chu han la chuaka avung na sale mai pasal tha zatang hena chuan avung te hi tuiluma zut avani chi omve zanin hian ka thian te po andon thlen to karinga kanula hi ngai tha chi ani lo top mai aliam zo zai te so patling tan po tor tham fe ani tlat mai zam pui lo enkol tu thena khan no sia ta ila keinin a thenin mi sual lian ho chu kan boka tha in ka ring aron ti sok ta lol maya chutia chal thangama vina than kimi angai tu ana aron soi suak ta chuan angai to ve hle ti chu achiang to khat bia wa chuan pasal tha te chuan an ngai pha a zandai lam to chuan than kimi chu aron rum data an vai mai chuan buk chunga chuan an lut ta diak mai apang chu an han depa asa hle maya chal thanga chuan atiar api in uluk taka ata sak chu luya chuan man mo takin azu che nok noka ti chuan than kimi chal le ban vel te chu a han depta regial ade anu chuan klemin apang saletuk po adai deuh ta chutia apang adai deuh nu chuan alo zital tala athom na tet niang kara atak saliam then khat lo lang amu chuan chal thanga chuan than kimi hliam chu mu chian adu wang chuan athom no thler zo te chu phel sakin apuan ven lai chuan han khuta sok soka atak saliam nian nuan han mu chuan itot na hi athlon lawang lo lungai reng su ka en kol na hnoya ngei mai hian za om takin pasal inei turani tiin aril ru chu asiam ta nova pasal tha chonglena chuan khatia amu thil thei chuan keini po hi in mu chok vela kan faya kan med vek ringot zogin naktuk lama che suak tur kan om lo palange a han ti chuan pasal tha zathanga chuan kalo mengange moro ati takna chal thang ero chu ache son chuang kholowa chonglena chu mu tur chuan an nok lo thei ta ram maya meibula an thudun lai chuan pasal tha zathanga chuan than kimi lainot om ziale lengkira atlak na alo om dan te han soi lai chuan chal thanga mela thinrim nana satak amu chuan than kimi nun chu akuta en khat thui hle ani ti chu hai bi khau lo le sathiam tak mai chuan dalfa pa chu lano peng viau ma se mirin phak bakin apuitling ru hle ti po a hai ta bi khau lo mai khovar don lam maya chuan an omna lampana phun sar thom chu shein anin kheu zau zawa in ring taxi shelo ang mi chuan anom taran mai ma se renga an ngai san lo pasal tha thang ruma chuan thian te u in bo om nai ve helai maya chuan mu cheu ka in be se hau lo sin
khonge kan mi sual rol chuan toma chu olo chuan lam an ba en pheinak chuan bom zo pasal thale a thian te an lo ni reng maya zampui chuan ka u khonge ka thiani chu om in hlam hulo cheu em ni ti in thlapan mel tak chuan alo zot ngal roi mai chal thanga chuan boklam chu kokin lo wa thut pui ta che zampui a in liam na sakhop mania a han ti chuan rang set mai chuan buk chunga chuan alut ngal thuaya than kimi hliam a han mu chuan a chunga thil thleng tur zong song angai tu chuan a thu nok mai ka thian hetiang em ana sa hian mo an soi sak che a aning poima ila soilo chung poin ila ka nun rona an chodu cheu animo ka thian thilovin ka chu hau lowang ti in asam chu a han chu sakheu hewa min lo kap lo ni sela hetiang em hi chuan in hliam lo tur tiril ru neu chung chuan asam thur bim bem te chu a han hui mam sak thuaka chu ti lai chuan than kimi chu aron meng diara zampui mel a han mu chuan mak ti tak mai chuan zampui iladamani mo an kap lum dai to se mo ka tia sin ka bai dong viau to sin nanglo chu in hana tur pakhat ma ka nei to si lova ilo ladam chu ka valom em ma se tu na chuan nula tia soi tlak po kani ve talo ka engkim mai hi soi sakati chiat pek ani to atlai to leng kira khan lo ta hlum dai lo loila thatur engatinge khuano hian ka thi hi phal lo le thi hi katana thrazo ka sin mitui ta zoi chung chuan a han ti sap sapa chuti lai chuan chal thanga chu buk kongka chuan alo ding reng to thi thu isoyam ni voi khat ma soi to lo la thang idama I thok trek thei chung chu soi to ngai su idam nge turani alo ti ve khau mai ma se alo dong song tu than kimitan chuan chu tongkam chu anaru ngoi thunga a soi tu ri ru lo tevin ni e kaleba po kalaro zo le nem rin om takin insal tur chuan kadam chuak emang pasal nei turin kadin mun point azir to chuang le nemo ti hian kadam chungin salna kani kathokanga sal kani khum kwa to mayang chu than kimi tongkam chuan amma a hnena lo soi to kha a soinon le angai ti chu a rethiam ngal maya chang boi du lovin pona bok chuan a chu san le ta zoka zampui chuan thianu sal chung chang kha chu soi to lowang kapi poina ngai to lu thuk chenia o tu ma hian mel ma nin kan en reng lo chenia kan chung ko jinga mi ang ma in kan en fek cheni iril ru ti hadu hau su ti in along nem ve mola chutia anti ti chung chuan khuapo alowar pel taboka tuk thuan te chu man mo takin an boi pui mapa than kimi zona tur lang te thenin an siama zampui chuan than kimi cho pek pa chuan ka thian mel ma te turin ka chua san don sia heta tanga lapak lova hian laina kan chhak thara min ka tuma min boy som tu te ania an felin min duat ema an ni hian an lo en kol don sia kan ron lam hong ang che idam chian ma chu khoya ma local suang che an tile sepa udam puile uthan dina ten an en kol don bok sia idam vat mayang pizamani om don boka afel tukania ti in an nem pa zau boka than kimi chuan zampui keima wanga intiha shepi angai san leinem hei min ron muto a atok via wasin alo ti ve sap mai boka zampui chuan nui var pa chuan ka thian ka che chuak don alom nang tina tu che hi damin ka chuak hau lowang ka thian nei chun ini hi rang ta che kalai zon nu ini boka isham to ngai lowang khaile an zon don che ka chu san photang chi o ti pa chuan atho suak beta anin then don chuan zampui chuan a soi ngai pok chu a han soi non le in a cha mola pasal tha chung le na po chu than kimi en kol tu zinga an tel tir beta nge a than kimi po chuan ni var pa chuan alo bunghat ngata sal thanga na lo en lai tak chuan than kimi po chuan alo en ve chia an mit chu ain tong ta sak mai le chu nula limel tak chu anin to na china avoi khat mu na ania
chu hlim hmel tha zia chu khodang hoi san thengang lo chuan than kimi za zel chuan ka unau pa tluang takin o a han ti sap ringota than kimi za zel chu hrethiamin ole nangni po tluang te vin kalula lodam la zon ngai lova mania hole thei turin lo in di mangche chuti ani lo chuan kapi in kutmin thak du hial mayang a han ti chuan biang sum khwar khal khap chuan than kimi chu anui tawar fara chu anui hmel chu ni enin har ati em chu anin vai liam tange nge a than kimi te liam nu chuan zampui chuan ka thiani chu o aban mel thatak ka en kol thavia wang a han ti ringot maya ram lian chuan kamita chuan bon lunglal panu a mel thaber mai adu om berbok a hoisen boxi kanupui ini huna chuan isaka salir ka yang ilo wa sa bu ka ching bokang a han ti chuan annui zo tawek maya minglian pek chuan tuna po hian i thai boy to ka ti reng ani alo ti velek phei chuan zam pui zakluk tuk chu a sen ngal apa aza zela chuan man mo tur chuan a unau te ho chu a tur ta sek hloma pasal tha zathangan ma han hruaya anin lambun na tontir atang chuan anin beidan te mel ma laman tlan che dan te le than kimi tlak na leng kir te chu a han ko mu pa zel boka than kimi tlak na leng kir hi asang ang reng viau maya aso po kha ain so na viau reng ani hruizam phei chu lo om lo se chuan han tlak lum lo nu chi ani hian lo reng ani ti chuan mel ma te tlan che na ti riat tak mai le nong lai dewa tleng na ni om tak tak lo pher no ya wang chuan ram dina chuan pasal tha zathang aten silaya an bathong kher chu than kimi wane na ani zia chu hai haulo an nularuk be berpo ngai ven thelo khopin an boy phili ti hai rol ani lova than kimi tan po pasal tha zathang ata thian dun chu mal somna ani rengot mayani chutiang taka mang an top khoka po mangai tu laina tu mel makara le ngal a han nei cheu mai chu than kimi tan lei lima nu reng mai lo chu ti thei ani tlem hle ome thui fe mai an kal le nu chuan an nu chui chu adap noi maya an phili hle ti po hairol ani lo pasal thalang ani boka nu chu mani thewa chuin an tan koina sa hle ti hairol lo chuan nu chu a pher noi maya an nu chui chuan kongtrum pakata nu chu in mukhom le tavekin an nu in to khom na thlang loka tlang sam bon kara chuan mipa pakhat ruak sa se na chu portuam mai hi anan mutalol maya angong le abante amal pui ti ta chu he khom mai boka zam pui chuan ma ni mihring pui nu na po lo lonial to ma sela chu tiang te sep ruang han mu chu sham atiru hle maya ruang chu chulaya adin na pia maya kortea chuan han mutira lungin an han bom nan taringot maya mel ma te poni sela han kal sanwa chu pasal tha te ngai dan ani tlat lovani an ruang mu na tanga an kal chwale meu chuan chonu her ani reng to maya nula chu a pher nei noi maya an plan chena sale ti po chu an nu landana tang chuan hai chi ani mol lo ramlina chuan kan ram noi thian pa chuan min chet khal ani himole alen mel viau le ngala kan ti tur min lo ti khal zo pek mayang ti po ala om zok viau ani an ti sok phong maya midang te ro chuan engma soi velem lovin an lo busatli avel mai thunga zanria chum hun vela chuan khopakhat ar khuang thom chu an the theita a ar khuang ri an hriat na khuwa an thlen meu chuan khuwa athim de uri to mai khuwa la chu are ang reng viau boka sapui nu la chuan kho chung lam zel chu apan bok si nen pasal tha thang ruma chuan e heu kan thiana chuan mel ma ho chu kho chunga umlu tawani mai om ve mole kho chung thom re dan em a hian an sapui hlau an tom im zok ani lo mo tin ama ang boka ngai dan lo zel tin ve mek tho a thian te chu a han ron pa ti ti a tu ma chuan an lo beng khon lem hlei lova an hriat lo dan in chen vek tho wang po ani ma na le
heti mek lai hian than lian te ho po in pizamani tenu phat thlam chu an thleng ve trep to a liam zon an ni wang chuan man mo thei hek ni lo le khua athim meu chuan zam pui liam pizamani ten an mu na korte kam kha an thleng man ve trok ani konglaka than kimi kha a khua asika wang khan an chol te ti lo chu cholovin an kal ngat kha ania hapo an hanangian mai ma se tu ma an phun noi lova fiam thu tho in an nui dar tara chu chuan kong thui ru tuk tur po achok phian mai leng len hun om vela chuan pizamani tunu fa chena thlam chu an thleng ta lol maya pizamani chuan alo chiu au zung sunga mutna tur te siamin than kimi chu din te in an han mut thatira ti chuan an zan ria tur te siamin an boi chunjom tangar ngara pizamani fapa aro moi chuan than kimi chanchin chu alo zot ve sek boka ti chuan an hriat thei ang te hrilin nula chu akuta an da thu an ril zet chuan ro moi chuan hlimhmel taka lo buk ngat pa in an hnena an ron phena wanga lom thu soini om tak chuan akha tokin abule zau thina pizamani chuan ka fapa hi in lo thena wang hian alom hle ani akhua hi har thei ema atan chuan thian le chung khat ang mai inni ti hi chuan ram suak le thei to dona ko har po aji om pha sa don hi tin afapa chanchin chu han soi mala chumi zan chuan damlom om pui an ni hriat manglo khopin an lim hial ani sal thang te chuan khua an lu chuan lalin lam an pan thuaya ram dia dre zam pui aro chuan lalmola in pakhat sum huna pakhat nang lo lai chu an pan ta zoka zam pui chuan chu pa nang lai mek nena chuan kapu khongai takin kan lo beboi lok te ang se a zona tlem te chau kan zot te ang che kan kal le ngalang ti in chu pa sira chuan a han dinga kapu in khuwa hian vo in lama mi khwalin nei mian lo mo hei an nu kan ron zui zela in khuwa hian top tat mai ti in han zota chu putar chuan ram lian le zam pui chu han en te a ngoi te u nau te u tukin khan mi khwal engza chiange an ni chu ka hrelo na a thlapan hmel cheta ron tlan lu chu anom tak khamole ke puina ni an soya lalin lama te an toy khumuang ani lo chuan an chin ka hreto bik lo top mai alo ti ta ka chuan zam pui chuan kapu kan lo me o nakina kan lo kal leang tin an chua san zui ta sal thanga chuan pona tangin lalin lu chu a handira lalpa chuan lu tura som nu chuan lalin chunga chuan an lu ta khap mai he kho hi reng pui kho ani a an lalpo dar chu mani lalpa chuan ami khwal ta mela chuan thil dik lo om ti chu hrethiam thuain e khai khoilam khol nge ka in chunga ka som tak te hi nitamai cheule ka mel thiat ngai in ni top lo mai eng thil dik lo vin nge ka khwa ron hroilu ta cheu tin thum ha chu han nei te a sal thanga chuan lalpa ke ni hi bom zo ko pasal thale bon lung lal fa pa te kan ni a i khuwa hian miswal ral kon lal fanur bo tu te kan ron lu tani a han ti tong maya reng pui kholal pa chuan makti mel tak chuan mi khwal chu kan nei nge maya ma se ani kha chuan sapui ni in anin soi tak si khamole tlangau pa mi khwal te kha zu ko te an vai khan i ko chan hril suang se an ti zom hal sata tlangau pa chuan hu chuan reng pui kholal pa chuan amak hle maya mi khwal te khan an zinga pakhat chu sapuin a sehlum thu min thil box sia a han ti le chuan pasal tha thang ruma chuan lalpa i mi khwal te chu sapui chuan an ngei lom sapuin thunga ke ni ho hian kan an ve thunga ni hi an thian pa po chu a sehlum ngei maya ma se arwang an tlan sang tak kha kan ron phum sak nge ni thudik phena hian zep then an nei ti mai lo chu thudik an soi ni han ti lai chuan tlangau pa le mi pa pakwa set lalina chuan an lo lu ta khupa reng pui kholal pa chuan khaile zarzo ko pasal tha te u in ron tan lu chan ka chu thudik ani ti chu kan hria abak in la zebruk zong song kha kama hian a chin chuakin
han soi fai fek te ule han ti ta thut maya mi khol ho chu anin mel shek sheka an zinga chuan mol kil ni lo mel dang lam tak an thu khup ti chu an han hriat chuan an ma ni ron tu ten an thlen chil ti an re thiam thoya lalpa chuan ne lom fatran lo chuan keiman o in thil ti swal rap thlak tak chu ka han soyange o ati lai tak chuan pasal tha zatanga chuan lalpa keima zo khian le heng imi khol tlak tlai lo le mei che chunga ten om taka kho sak sing rol te hian ral kon lal dar chuna thupe kangin kan lal fa pa chu tha alu chu dar chuna na pek antuma tin atunu mel thatak maile rodang lo be sein khuwa tangin an lo te chuak ve a an thil tum a lo chamta ka chuan bon lung lal fa pain ral kon lal tunu than kimi akol ti an theta a ti chuan ral kon lal tunu than kimi jing tui choi lai chu an lo ruta mai ani bon lung hian an mel ma tunu kol ma se sal emo mel ma angin emo an en ngai lova an dot em zok ani voina hian lalpa heng imi khol te hian thiam tu soitur an nei chuan soina hun han pela an poi khoi zinga hian bon lung lal panu ral kon lal tunu mana robo tu telaka chantuma kal chu silain an ka bokani a han ti chuan reng pui kholal pa chu ameng dur khup to mai vindeu tak hian nangni mi khol tlak lai lo tak tak te u soiturin ayam ka khole tuya thabarin inon tlanuta in pumpui kalong no por saksewa chuti mai chuan mo in lo ko sakloma kalal pui pani poilian takin khoi chung poin in thlahun na le zana mel po hau lovin min bum ngamani mo that bek ula an rong kha saten eizo pek ro se ati mek lai chuan chung mi ko lo chu an tre huka kong kalam pan chuan an tlan ta thut mai ma se kong ka a chuan reng pui pasal tha tere zam pui te ho chu an loading khatlat to boxi silai ko mor mom lo chawin kong ka chuan an no ta hung maya amal te a por betin dal tola chuan an nuk thaloma pasal tha zathanga chuan pakhat zel khan ban pakata kan phorula sapui chu omro se helai maya hian an lo em ke pui thankin to nen khan kanon vailiam kha ania lom tina than thewa chuan an phor le ta zoka ole kha zong kha tun tumata na kan ron da theite chu anile ta a min lo hlut sak thina min lo hlut sak zel ula min lo share sakula min lo like sakula min lo comment saka min lo subscribe back turin ngai thatu zong song te ka han nge tak meu seu ni